Senpai, ziaktu Tony Ralte, I thi emaw, i dam emaw, ka hmuh phak a awm tir reng tur che hian theihtawp ka chhuah ang, Senpai. Hmingthansangi, Kan in ka lut chiah chu ka ui duat lai, Jackie chuan min lo vir leh vut vut a, a ei tur ka hawn sak chu ka pe nghal. Nu, ka chau sia ka inbual anga, ka mu mai dawn tiin ka nu ei rawngbâwl lai chu ka bia a. Chau ve thei chiah, umm, va mu hahdam rawh, phone te kha khawih leh reng lo la, a ti a. Nia vawiinah ka thiannu te insaknaah ka va inhlawh ve a, Rora te ka va chhut ve hrep kha. Ka inbual pah chuan ka zai rat rat a, hlawh ka lak ve leh ei tur tui tawk ka lei ang tih bak ka ngaihtuah leh pek lo. Ka inthlak fel hnuah chau zetin khumah ka mu a, ka mut a chhuak nghal nguai mai, ka muhil ta bawrh bawrh a. Hmingthansangi ka ni a, A sang tiin min ko thin. Ka nu hovin ka u mipa te nen kan hmeithai mek a ni. Ka pa erawh nupui fanau neiin Venghluiah an khawsa a, an nu pawh a la no. Kan intlawh pawh vak lo na a, kei hi chu min duat ve bawk a, eng emaw hi min la tihsak ve reng. An inthen khan kum 16 ka ni ve tawh a. Ka hrethiam lo khawp mai, ka pa in sawn a thlak miau si a, an office a thawk ve nula ngat lakah a la ni zui, ka nu tan khan a na viau ang, ka pa in ngaihdam dil mah se, kha nu khan a rawn zar buai ve reng bawk nen puitling takin an inthen ti mai ang, kan in erawh kan chang ta a, ka pa leh nupui chuan Venghluiah mi in an luah a, Hlawh nei ve ve an ni bawk a, in hmun te leiin tunah chuan in tha tak an nei tawh. Fa pawh pahnih an nei. Ka pa hlawh kan kat ta bawk a, rethei bak berh lutuk chu kan ni lo. Mahse khawsak erawh kan ti sang viau thei lo. Ka nu hian pasal dang melh tawh lem lovin ka u nen hian min tulpui ta thak a, ka zah a, ka ngaisang bawk. Ka u hian tunah electric department ah a nghet lovin hna nei ve mek a, Kei erawh college ka la kal ve a, kumin hi ka final kum a ni. Holiday leh weekend ah hi chuan ka inhlawh ve thin. Vawiinah pawh rimchang em a tiin ka thiannu te insakna lamah ka va inhlawh ve kha nia. Ni a sa deuh bawk nen ka chau viau. Ka pa ka chhun a ka te lem lo. Fit nga leh inchi nga ka ni. Ka thau lem lo na a, cher chhia ka ni lo bawk. Ka nu hian fitness hi ngaipawimawh bawk a. Zing dar nga ah min kai tho zat zat a, kan inhnuai ah ka workout thin. Ka kawng a fek a, ka mawng pawh a khal ve pangai, ka hnute erawh a te lam hret. Ngo lutuk te a sawi theih ni lo mah ila, ka hang lem lo va, ka duh tawk viau. Makeup ka hmang har a, a thiam pawh ka thiam vak lo. Ka hmai a tung lam a ni a, ka mitmeng a zau lem lo. Hmeltha tak ka ni hran lo na a, nula ve a pumpa chuan bemtu ka hmaih bik lem lo. Mahse ka mizia hi harh leh nin hlei chi, a phu vuaka lo chiau ve chul chi ka ni a, ngaihzawng pawh pakhat bak ka la nei lo. Star kum hlun ka nei thin a, mahse ka phu hlawl lo a, ka ngaihven duh lo lui. College ka kal atangin makeup ka hmang ve tan a, nasain ka hmang lo, ka thiam lo ka tih tawh kha. Inchei ka thiam viau lo bawk, ka nu ka la rawn reng thin. Au mama hi keimah letling chiah, ze zawi deuh, tawng tlem fahran, a pa an tih ang chi nia, a hmel pawh chhe lo, ka nu hi nu hmel tha tak a ni a, ka pa khan engtin nge a lerhsan theih zawk aw ka ti fo, mahse nek rengtu nula leh nghal chu a hmu tai lo thei bik lo ania nge, an inngaizawng tia sawi thawm kan hriat rual deuh thawhin a rai thu kan hre nghal a, ka nu chu a pawr hluai lo na a, na ti tih ka hrethiam ve. Kha nu rai hnu thla hnih thleng kha chu kan la cheng ho. Ka nu pawn zawl a dawh hram hram. Mahse kha nu khan a rawn be reng a, office lamah a kar peih bawk si. Ka pa pawn khawngaih loh theih loh chin a nei ve a, ka nu nen ngun taka sawi dunin inhauhna leh indeuna awm miah lovin felfai takin an inthen tawp mai ni. Vawiin thlengin ka nu hian ka pa a demna awka a la chhak chhuak miah lo. Nu mak tak zawng a tling ve e. Kan inah puan ṭhui khawl a kawl ve a, a inṭhui ṭhin. A hriselna atan a pawi theih dawn avangin kan phalsak ta vak lo a, mahse in nghah pahin eitur a siam a, chhunah a zuar ṭhin. Kan vengah a hralh zo vek zel, a ei siam a tui thei bawk a. Naute harh teh, chaw i dawn hnai ang u. I u inbual zo se. Ka nu chuan min lo kai tho va, phak chualin ka tho. Ka ban a rawl thu mai. Ka u inbual zawhah zanriah kan ei ta a, ka nu nen kan titi leh char char. A sang hmanhmawh teh! Kawt atangin ka thiannu Rempui chuan a lo ti lawng lawng a. Hmanhmawh zetin class kal turin kan chhuak ta a. Kan thian ho hi pali kan ni a, kei aiin an hausa vek. An hmel pawh tha vekin ka hria. Rampui scooty hi ka ta neih ve tawp. Ani hi chu higher atanga inkawm tawh kan ni a, kan veng a inang bawk nen kan la inthlah lo hrim hrim. Ka thian dangte pahnih chu Rinsangi leh Lindai te an ni a, an veng a inang ve tho. Lindai te hi an hausa zual a, a changin car i keng a, a changin scooty. A u hi Rinsangi leh Rampui ten an star khat tlat. Nia, a sik si. Mahse tlangval senior a nia, doctorate degree nei pha ngat a ni. A hming chu Zodingliana a ni a, Chan Maria sawn veng hulum lai takah building lian fahran a cheng a, a pa hian hna sang tak thawk turin a beisei a, mahse a tui zawng a ni tlat lo nge a pa beisei loh dan deuhin a awm ta daih a, Lindai sawi dan chuan a pa hian tui thlar lo mahse an inbe thei lo a chha a ni, chuvang chuan tuna awmna a sawn kum thum liam ta khan a indang ta daih a, saw building saw a pa pa. A pu ina a tana dah kha ni hrim hrim bawk a, a duh dan ang ngeiin sumdawnna bul a tan ta a ni. Gym a nei a, a lun thei mep mep viau. Body builder a rawih te lah professional tha an ni a, a hman man pawh tlawm fahran lo. Hmanrua nei chi kim bawk nen gym room epah dancing hall a awm bawk. Lam zirna hmun chu zing leh tlai an hmang a, dancer thiam tak ten an vil hneh viau. Chung room pahnihte chungah I tan tih dawr a hawng leh a, he dawr hi a mak ang reng, Mizoramah a la mikhual lek lek. Mahse, siam erawh an awm ve tho. Ani chuan a ti chang tlung bik. Nula tlangval in ngaizawng, chance duh te tan cabin hawh tur a awm a, hotel aiin a nuam a, a tlawm bawk. Thian ho inkawm hlimna, hunawl hnawh khahna tur hmun a awm leh a, games khelh tur lah duhthusamin a tam. Mahni tea movie en duh te tan hmun a la awm cheu bawk. Tin, depression nei emaw, mahnia hun fianrial hmang duh te tan hmun thawveng nuam si a awm leh zel a, restaurant lian vak lo a awm bawk. Engtik lai pawn chu room chu a lun reng mai. Thenkhat tan nupui pasal zawnna ni pah a fawm a, hman man a to u chuak si lo, a nei tur siam a tui bawk si. Lindai u hian thluak a nei tha ka ti tawp. Building chung ber erawh ama in a ni thung. Lindai te nen vawi hnih vel chu kan kal ve tawh, mahse a u awm loh lai a ni thung. Saw lo kal, Rampuina ti sap, ka hawi chhuak a, ka star ruk ngawih ngawih ka chan phak si loh, Michael a lo nia, a hmel hi a van tha tak. Linda uang kual vel chuan Michael a hma takah min nam chhuak a, kan inhmachhawn ran mai. Ka zak lutuk chu ka sen vek ang ka ring. Engah mah min ngai lem lo tih hriat zetin min kal pel zui daih. Lindai ten lo nui kur kur thung. Ka van ngei tak. Kum thum ka star tawh. Ka star tih erawh hre lovang. Sawi ka phal tlat lo a. Ni dang aiin kan bang hma a. Rampui ten an sawi reng avangin Lindai u dawrah kan kal leh dawn. Vawikhat chiah u hi ka la hmu a. Hmeltha ka ti tho na a. Ka star kum hlun a tluk lo tlat. Bakah thiante star rawn lo star ve chiam kha ka chang dawn chuang lo va, ka peih kual vel lo. Step a kan tlan chhoh zawt zawt lai chuan a u lo chhuk mek nen kan intawk thut, kan ding chawt hlawm a. Bawihsuk, i va rawn kal khat ve? A kekawr ipte zen chungin a ti sup a, a chhuak dawn a nih hmel, a smart tlat. Rinsangi leh Rampuite insik ru nawk nawk chu ka nuih tut tut. Nia hei ka thiante hian an hmu chak che a, Lindai tih reng hi chu aw a mawl siah. A phawk em em a, a frank ropui si. An hausak vang hian a chapo miah lo bawk. Ka tel ve lo nia, ka lo ti thawt thawt. Zodingliana chuan min rawn melh zawk, a nui suk a. Thil han ei ula haw nghal ru, haw tlai loh tur aw, ka chhuak lawk dawn a nia, a ti a, a kal zui nghal. Sang ka intih ve nen a lakah chuan ka te rawih rawih mai, ho em ai a. Thil kan ei leh nghek, mi vir ngang kha kan nia, Lindai chu Rami leh Rini te chuan an hau char char. Ani lah chuan a thil ei hmuam ṭun chungin, Nge, in hmu chak a ni lawm ni? a lo ti a, ka ngawi reng thung. Zanriah kan ei laiin ka nu chuan ka u chu nupui nei turin a nawr a, tu hmel hmuh a chak hian a nawr ve ziah. Bialnu pawh nei ngawt ngawt ami a zei awm lo si ka lo ti a, ka u a nui suk. Nei ve mai thei sin, hmanniah Thartea'n a sawi zo lawm. Ka nu chuan a lo ti ve a, Thartea chu ka u best friend a ni. Tunge? Ka lo ti vat. Ka u lai hmel chuan ka nui a ti za tawp, a nui put put ringawt mawl siah. Lehkha ka zir zuah group ah kan nawi leh chiam. Michael-a number hi ka nei ve reng, ka be ngam ngang si lo. A DP te hi ka en ka en ringawt zel, a chhe lo ve em a ni. A sang, Michael-a'n chhas a nei, Lindai chuan a rawn ti a, ka na ve zawk thei mawle. A bialnu pi ka rawn up nghal. Huiss, chhe lo tak a ni chhe lo tak. An inhmeh ngawt ang. Ka cho phak rual a ni si lo va, ka chan tawkah lungawi tum mai teh ang, ka mut pawh tui teh hrep lo ve a. Class kal pawh ka phur lo, ka zawi ve hnawk thei mawle. Michael-a basketball khel chu ka lo thlir ru reng ringawt. Chawhnuah Rampuii a damsam lo deuh a, a haw daih. Ke erawh class kal a nei si a, attend hram ka duh si. Ke in ka haw tawh mai ang chu. Kalpui pawh nei lem lovin ka kal ngawk ngawk a, ka kal chak thei lutuk hi min nuih thin. Ka fit em alawm. Haha. Awi mahse Michael-a te ka tawk dawn. A bialnu nen khan an ni nghe nghe. Ka star tih hre lo mahse ka zah ruh em em si. Ka va tawk hreh tak em. Dawr hlir a intlar phei sia, pen kawina mai tur lah ka hre si lo. Kun deuh dukin ka kal phei a, kawng a chep ang reng sia, electric ban emawni a lo awm kher bawk nen a bialnu nen kan insu chawrh mai. Kawng en ta che Mawli! a ti nghal tuar a, ka ti palh lutuk ka lo ti vat. Rum zetin min melh ram ram a, a lungawi lo kher mai. Mawl lutuk mai a ti leh hlak a, ngaihdam ka dil nawn leh lai tak chuan ka darah kut dam zetin a rawn vuan a, Bawi ti tau tawh lo teh. Ehe Michael a te chu khawngain kal dawn? Ka meng phawk ngang mai a rim tui zia chu Zodingliana Lindai u ngei a ni, ka khawng lo chauh. Hei kan bazar a kan haw dawn mek, he nu hi hria law? Tiin Michael-a chuan min rawn melh a, he nu min tih chu ka la na tawp. Ka bialnu thar a nih hi, hei hi i chhas thar kha mi a ti zui zat, hmel a chu a va che mak sak e. Michael-a bialnu lah chuan mit tla lo chauhin a en mawle. Michael-a thung chuan min melh kual nasa, tawng tuma ka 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 an lai takin ka lang sawi tur kan ngah kha tiin Hma lamah min kalpui hmiah, kan insan hleih ang reng sia, pa fa ni awm tak kan ni. Zodingliana. Ka thiannu Vasti te pangpar dawrah ka awm a, ka dawra hun thar tur ka en kual mek a ni. Pangpar mawi ka hre ve lem lo na a, Vasti hian min thlan sak mai zel. Ka dawr nena inchawih zet a thlan chu a man ka pe fel mek tiin pawn lam ka va hawi chhuak chu nimina ka dawra ka nauin a rawn kalpui zinga ka mit la deuh tu kha ka va hmu a, a hmaah ka thianpa nau Michael-a leh hmeichhe pakhat mengling hlar an lo ding bawk, an lan danah eng emaw boruak tha lo a awm niin ka hria. Hmeichhe naupang hawi hai leh inthiam lo hmel ka hmuh rual chuan rang taka va chhuakin puih ka va tum ta ngawt a, enge ka ngaihtuah pawh ka hre lo e a. Tinge khatei rawn tih ngawt a i mawl ami? a ti vin thak a. Michael-a te kal liam ka va hmu zuai. Kan dinna chu kalkawng a nih vangin mihring an lo kal ve reng sia ka kai a, kan thlanga petrol pump bulah chuan ka dinpui ta a. Ka pui che nih kha ka ti ta ringawt a, ka lawm e ti ve mai. Ka kut a la thla a, a kal daih nia, hawi pawh rawn hawi let lo. A thawmhnaw hak chuan ka nui a ti za. Inchei thiam vak lo a nih hmel. Jeans kekawr body fit a ha a, flat a bun Chhing reuh lutuk, a kawr lah a par deuh chhak, a pian erawh a dik reuh thlup, a hnute kha te tep tih mai loh chu. Nimina ka nau ruala an lo kal a, a tawngkam kha ka ngaihtuah let a ka nui suk. Ka pa hnen atanga ka inlak hran hnu hian tlangvala pumpa ka free ta riau chu ka inthlah dah phah. Hmeichhe mamawh huam huam chi ka ni hran lo na a, weekend ah chuan tuemaw ka inah ka hruai lut ziah tih thei ni. Mak deuh mai chu Aizawl ah hian mipa bula riak duh mai hmeichhia, mipui nawlpuiin an hmuh class si, chhungrila easy ru riau an tam tlat. Chutiang hmeichhia chu ka best friend Joel-a hian a hre hrep leh nghal. Ama dil vek a ni tlangpui. Kum 38 na ka hmang mek a, nupui neia fa pawh pahnih vel nei tawh awm ka ni. Mahse nupui tur khawpa inlei chinna ka neih nghehpui an la awm tlat lo atin ni. Eizawnna ngel nghet tak ka nei a, a hlawk chho ve tan ta bawk a. Sumah chuan harsatna em em ka tawk rih lo. Mahse ka nun khua hi a har ngawih ngawih chang a awm. Ka pa nen lah kan inbe hlei thei der bawk si lo. A beisei ang nih ka tum lo kha pawi ka ti ve tho. Mahse, ka hlimna ber tur ka ngaihtuah ngai si a, ka nu nen erawh kan inbe cham chi. Nu te na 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 chuan min ngaihtuah deuh bawk a, ka unaute zingah Lindai hi naupang ber a ni bawk a, ka duat bik reng bawk. A ute pahnih chu an inngaihtuah thei a, ngaihtuah vak an ngaiin ka hre lo. Kha hmeichhe naupang pawisawi lo zet kha ka ngaihtuah chhuak leh a, eng emaw ti riau hian a nun kha a awhawm ka ti. Ka hre chiang teuh lo, ka hmuh vawi hnihna chauh mah ni se, amah khan hahdamna a awm tlat. Ka naute nen an inkawm takna a, an khawsak a san vak ka ring lo, a inchei dan atang te pawn aniang chu ka hmai hma ngei a, min star ve loh thu a sawi hmiah kha nia ka lawm em em. A rilru erawh a la thianghlim teng chu. Ka phone ri chuan min ti harh zawk. Amak, i chhuak vut sia, i pangpar pawi la hleinem, Vasti chuan a rawn ti lar lar a, ni dawn tak. An dawrah ka va let leh a, pangpar ka la a, ka chhuak zui nghal. Gym room ah pawh an lo zi leh nak nak tawh a, lam zir ho erawh an haw tawh nge an reh dak mai. Ka inah ka chho a, mahnia eitur insiam hi nuam ka ti ve tlat pek a, ka siam leh sar sar. Zaninah Joel-a pekin a bialnu thar leh a thiannu rawn hruai a tum thu a sawi a. Zanin chu ka nghei dawn lo tih ka chiang. Sexy nuam ka ti a, ka hman nasat tawh vang nge hardcore deuh ka awn tawh zawk. Ka inten ve zeuh thin. Mahse mipa tam zawk hi chu an ni ve tho ang. Ka siam zova ka inbual ta phawt. Ka inbual zawhah ka nu ka bia a, ka pa erawh a zin thu a sawi. Ka va tlawh ngai lo na a, chanchin ka hre ve thei zel mai. Pa leh fa inkara khi awm hi tha zawng ka ti miah lo. Mahse tu pawn duh zawng leh tui zawng kan nei miau si a, ka pa pawn min hriat thiam ka la beisei. Zan dar seriah zanriah ka ei a, wine ka lem tel hlak, zu heh ka ni lo a, mahse ka in thei tho. Sex phei chu rui lo hai lo a hman ngei ka duh thin. Ka sex partner thenkhat zingah min beisei zui a ka bialnu nih tum an awm fo. Mutpui nawn leh pawh ka nei. Mahse inngaizawng hmasa si lova ka keuh thluk ngawt theih te nena inlei chinna thuk zawk neih chu a harsa lam a ni. Ka hur ang aiin ka duh tui ve phian si a, ka sual ngawt mai. Darkawrik dawnah Joe te an lo thleng a, Wow! An thiannu chu a van khal teh reng em? A hmel chu chuti teh lua ni hran lo, a pian dik leh fuh lutuk chuan ka mit nghal zet a ti tlei leh hle. Kan han lem leh hlak hlawm a, Joe bialnu nen hi chuan kan inhre tawh sa a, Mami ni, an thian nui rawh Puii ni thung. Anni pawh an lem ve hlak avangin an titi nuam ang reng. An riah dawn tho avangin kan hmanhmawh viau lo. Dar 11 rik dawnah ka mikhual room ah Joel-a te pahnih an inkuah phei. Keipawn Puii chu ka kai zui ve zat a, ka room ah ka luhpui nghal. Kan titi tui a talangin zu kha ka lem ka lem ve a, ka hei ve chhalh mai. Ka che tha thei ang emaw? Khumah ka nem mu thlawp a, lo inhlip la ka ti thawr. Ani a kai phelh phawlh tawh bawk a, a inhlip ve mai. A nalh zia chu Mizo model thenkhat ka mutpui fo a, ani aia nalh ka la hmu miah lo mawle. Modelling te luh chilh ta se a thleng sang viau ang. Ka zuk bawh rawk a, ka fawp nghal bawrh bawrh. Ka kut ding lamin a hnute lian tha zet chu ka ṭham nawk nawk a, a nem nuak a. Khawi a nuam chiang a ni. A nghawng leh irno ka nul dan dan a, a thaw ham ham mai. A zei zek a, min han sawngbawl vel chu a vawi khatna ni lo teh chiang. Hemi zan hian min chhiat reng tawh ka beisei ve ngawt. Haha. Khami zan atang khan ni hne liam tawh a, Puii chuan min beisei zui tlat. Joel-a bulah ka sawi a, a kutah ka dah ta mai. Thiam takin a lo sawi ping leh mai ang chu. Mahse Joel-a meuh pawn a hmin thei tlat lo. Hmeichhe tum ruh leh luhlul zet a lo nia. Amah mai pawn min rawn pan ngam tlat. Bawngkawnah daih an awm a, amah hi nuthlawi ti ila an ru ve zuai tawh a. Singapore lamah te a han awm ve zuai tawh a. Helamah rawn insawn thla lehin dawrpuiah mobile phone dawr a nghak ta a, a dawr nghahna pa nen pawh sawi an lo kai hat tawh a ni awm e. Mahse keimah nena khum pakhat kan inṭawm aṭang khan ka hmeichhia bik nih tumin theihtawpin ṭan a la ta nih hmel. A zei zawng a zei, nawmna pawh min siam sak thiam. Mahse ka ngaihzawng ni turin ka duh tlat lo. Ka inbual zo ka inthlak laiin ka nuin min rawn bia a, ka nau Linda-i ni khaw hre lova tluk thu chu ka inthlak suk suk a, hmanhmawh zetin damdawiin lam ka pan ta a, Linda-i hi a hrisel lo a, a BP a normal ngai mang lo. Tin, kum 16 vel a ni tang khan phung zawl ni chiah si lova han khung vak te hi a ching riau mai a. Mipui huhang te zo lo fo. Mualpho hlauh vang hian a fimkhur ve a, tu khaw khaiin an la hre vak lo. Damdawiin ka va thlen chuan ka nu leh ka nau chiah Zawma te ka hmu nghal a, Zawma hian nupui fanau a nei tawh a, Lindai u hmeichhia hi China lamah hnathawkin a awm thung. Ka pa erawh a zin a la haw lo niang, ka hmu ve lo. Ka nu te nen ka nau awmnaah chuan kan lut nghal a. Ka thu ve deuh chiah tiin Lindai thiante ho an lo lang ve nghal zat. Kha naupang te pawh kha tel ve. Ka nu chuan a lo be nghal luam a, an thiannu lah a harh thei si lo. Mahse chutianga hlauhthawnawm lutuk chu ni hran lo. Kan lo riahpui dawn a mi kan tia Rinsangi chuan a ti a. Ani hi chu tet lai atanga ka hriat tawh a ni. A in hah lutuk ang, bakah ka riahpui thei tho lawm. In fel thei sia aw ka nu chuan a lo ti vat a. Vawiin khan a nui nasa ka ti reng a, a chau vek aniang. Naupang te khan a rawn ti sap. A bula thu a thian nuin a nghawk salh chu ka hmu hman. A tawng dan teh phung zel hi a lawmawm thei. Second thought chu a hmang hman vak bik lo a nih hmel. Engein nuih ka ti a, ka chimawm chak tlat. Min rawn melh hlawm a, amah chuan, Ih, bialpa vel kan sawi a, a chet chhiatna vel te kan nui nasal tuk. Nuih hi a tha tho nain nuih nasat hian kan chau ve thin alawm a lo ti. Ka nu pawh nui ve tawp. Dar kua ri dawn hnai a, an riahpui dawn loh vangin hawn mai an tum ta a, kei pawh ka tho. Ka nu pawn, Haw mai rawh, ka lo be mai ang che ti a. Naktuk lamah hna ka nei ve tho bawk nen ka chhuahsan ve ta nghal a, damdawiin kawtah chuan an lo ding khawm leh a, Rinsangi hnenah ka va thlah dawn che u mi ka ti a. Kei chu ka nau ka call a min lo hruai dawn, hei Rempui scooty hi a nung thei lo reng reng a lo ti vat a, kan insak ve a, a nung hlei thei tlat lo, a hlui ve lam a ni bawk nen motor chinchang ka hre vak bik si lo. Tah hian hnutchhiah mai ula ka va thlah dawn cheu nia. Saw sawlai lawk saw workshop ania naktukah in va dah nghal mai dawn nia tiin rem ka ruat ta a, pawm lo thei lo an ni bik lo nge an rem ti ve ta mai. A hnungah an pahnihin an thu sawi tur ka hre vak lo. A hming ka hre tawh hming Thansangi a mawi riau mai an chhuk dawnah lawmthu min hrilh chu bak kan inbe lo han biak lum lam vak ngaihna hre hek lo i. Ka nau chu a ngaihtuah awm em lovang chu maw? A Sangi, Lindai u car a chuan nawm zia kha, khatiang car changkanga ka chuan vawi khatna, a hawn dan pawh ka thiam si lo a, rampui rualin ka chhuk ve ringawt, ka phei hlau leh rauh sia, min va thlah leh. Rampui lah chuan nuam a ti hep hep khawp mai, a star car ah kan chuang miau si a, Lindai chu tha leh hram ang chu maw? A awm loh chuan boruak a reh, kan hlimna a kim lo. A tukah Rampui scooty chu workshop ah kan nawr lut a, taxi kan hmang ta ringawt. Lindai awm lo chu a reh tak tak, Michael-a pawh ka hmu. Mahse mak deuhin a hma ang em em khan ka star thei tawh miah lo mawle, a bialnu chapo hmel zet kha ka ngei vang aniang. Rinsangi nen kan zung a, toilet kan chhuahsan chiah tiin Michael-a leh a thianpa an rawn phei a, ka lai vak tawh lo. Nangmah hi tiraw U Zodinga bialnu kha? Michael-a chuan a rawn ti teh ngawt. Ka lo hawi a hman deuh a, mahse hmannia thil thleng kha ka hre chhuak leh vat a. A ti ve mai mai nih kha ka lo ti niah niah a, ka ring reng a a la ti zui. Hmel a mai mai chuh. Rinsangin zawhna a nei nghal. Rampuite nen kan awm hu hnuah thil thlen dan kha ka sawi ta vek a, min awt ngei mai. Michael-a chhas chu an lo ral khat ngei ve nghal ngawt bawk. Awi ni daih ula a nuam ngawt ang. Mahse Lindai thian i nih vanga chutianga ti ringawt pawh chu a fel ti a lang. Rampui chuan a ti sar sar a. An star viau na a ni mai la puiin ti vak chuang lo nih hmel. Rilru tha tak vek khan nia, mahse kan ni nguar ang. Ka hlau tlat kha pa kha, a hu hang a na si. Banah Lindai kan tlawh kawi a, cabin ah an lo insawn tawh a zia. A u kha lo thu ve leh tawh nin awm. A nau chu duat hmel deuhin a ban vel chu lo hmeh sak a, Lindai nu erawh a haw ve zuai a ni awm e. Zodinga ti ve tawp mai ang, ka ko ngam chuang lo. A tawng duh ang reng hle. Min lo be nghal bawrh bawrh a, Lindai nen an zia in ang tawp. Mahse, a polite kual vel pawh ni ve mai thei. Bawihsuk, i thiante hian nang aiin bialpa an nei tha zawk lo maw? Nang chu i nei chhe thei e ti a, Lindai tum nghal hmak. Ka duh chheu zawng lo, Kimkima phei chu an star theih mahna ka lai a, a lo ti a, kan nui dar dar. An inpawh hmel sia nuam ngawt ang. E takalin, kan house leader in kan thian ho hi lam turin min ti tak ania aw, week closing ah. Rinsangi chuan a rawn ti chhuak hluai a, Kan lo theihnghilh alawm le aw, kan sawi ve nghal nak nak a, naktuk atangin week kan tan tawh dawn a, kan phur leh viau, kan hman tawpna tur a ni bawk nen. Hum, engtin nge kan lam anga Lindai chuan a lo ti a, kan thian ho hi Red House ah kan awm vek a, kan leader khan Lindai u in lam zirna nei tih a hriat vang aniang, lam tura min tih ve ringawt. Ka sawi sa ang kei chu ka lam dawn lo, ka ti a, Zodinga'n min rawn melh reng chu ka va melh ve zauh. I lam loh chuan ka lam dawn bik lo, Rampui. Ina mi min ruat lai te khan sawi ta che u, min ziak fel vek tawh, Rinsangi thung. Ka sawi reng kha, keite chuan in pahnih khan in chak tlat anih kha, in lam en diktuah ka lo tang mai ang ka ti a, rum zeta min melh pahin, Nang khan i en dik thiam u zawng lovang, U Zoding i hall chu kan lo hmang ve ngai phal chuan, Rinsangi chuan Inthlahrun hmel fahran hian a ti a, Zodinga chuan, Teh reng mai, lam thiam deuh ka lo biak sak dawn cheu nia, intlai banah in rawn zir thin anga a ti a, Lindai lah damlo ber e ti lo chuan a phur ber ber a tang zui, Ka lo mang ang lawk, ka zei lo nasa si. Tel ve loh dan zawn char char ngai, khua tlai lam ta bawk a kan hawn san ve ta a. Ni hnih hnuah Lindai pawh chhuak ve leh ta mai. Week pawh kan tan chho mawp mawp a, senior most nih tawhnaah kan zak vak tawh lo bawk a, mahni house tan an na si, kan au nasa thei teh e. Vawiin tlai atangin lam kan zir dawn, chhuan lam siamin haw ka tum a, min chelh bet tlat, an sual siah. Hall zau ve takah chuan kan ding ṭham a, lam dan tur pawh kan hre chuang lo, tumah chu lam thiam kan awm lo hrim hrim a, Rinsangi hi a tleirawl lai velin a lo lam ve thin tawh a, mahse lam lohna a rei ve tawh ang reng a, a thiam tawh lo. Rami hian cultural dance a thiam nual. Kei leh Lindai chu bo tak kan ni. Zodinga min rawihsak dancer chu YouTube lamah a lam te kan lo en fo tawh thin a, a thiam viau. Nula hleitling tak, hmel pawh tha tak a ni a. Mahse thinchhiat hmel ang reng. Kan zah ru deuh nge kan tim dui mai. Amah chu han lam ziai ziai phawt a, thiam kan ti kher mai. Zawi muangin step by step in min han zirtir tan ta a. Ka kekawr tlang ka thlep sauh sauh a, thil tih ve tawh na ning nel deuh a tih hi ka duh bik lo va, theihtawp chhuah ka tum ve tlat. Step khatna chu a har vak lo. Step hnihna pawh awlsam te chuan kan thiam ve mai. Step thumna mawlh chu mawng shake tur a ni a, Lindai leh Rini chuan an thei mai. Rami nen kan buai tlat, ka mawng chu ka han ti chi ve thin, a dik thei der lo mai, min nuih nasa mai. Hei ti hian ti hian tiin U Saii chuan a ti a, Rami pawn a thiam ta, kei chu ka mal din, U Saii chuan a dawh thei ta vak lo nge, Nui lo khan ka ti ang hian ti rawh. A ti vin thak a, ka thiante pawn nui tawp nghal, kan reh ta duk a, nui ngam tawh si lovin a mawng shake en chung chuan ka han inherh ve a, huiss a har e. I thiam lo der aniang ka awi em em tawh lo, nang ang inti thiam lo der ho hi zirtir in hahthlak, bak mai rawh. Min ti ta zek a, ka na zawk. Lindai tawng tuma a an zuau lai chuan lam zirtir turin ka ruai che. Vina hrawk tur ni lovin a rawn ti hriam hraih a, kawngka bula Zodinga lo ding lam chu kan va hawi rual thawt. A kekawr ipte zen chung bawkin muang changin a rawn phei a, Muanpuia hnenah i hlawh lal a, naktuk atang chuan i rawn kal a ngai tawh lovang, a ti chang leh fak. Sai chuan, Ka tihpalh a ni, a thiam thei loh em a, a ti lui emaw ka tia khawngaihin, a ti tham chiak a, ka lo khawngaih lek lek zawk. Zirtirtu ni tur chuan dawhthei ngai reng asin a ti sup. A mitming a rum sia, Sai pawh ngawi rengin a chhuak ta hna hna a, kan la ngawi thap. Min rawn en a, naktukah chuan i thiam tawh em em ang a ti a, biak zui hman lovin a chhuak leh daih. A chhuah hnuah kan tawng chauh. Awi, i u fel dan hi aw a van hmel tha tak, Rini chuan a ti ham ham a, Linda erawh chuan min rawn melh a, a nui sen sen ringawt. Kei ka lo hawi a hu. A tuk laiah chuan mipa lam thiam zet Bonnie hovin kan zir leh ta, mawng shake vel kha kan telh ta lo va, style dangin kan kal daih, ka lawm ru viau. Bonnie chu zaidam bakah a nel awm a, kan vawikhat zir ho na mah ni se, kan innel nghal mai. Ke aiin a u awrh chauh mai thei, a lam hi chu kan hmu ve fo tawh, a fit lutuk hi kan ngaisang tawp. Zodinga lo haw pawh a lungawi hmel viau, a hnunga rawn zuitu hmeichhia pawh chhe lo. Bialnu nghet hi a nei lo maw ni le? A sang ti hian ti lawk teh aw ti khan tiin ka kut dinglam chu min phar tir a, ka taksa che leih leih chu a rawn dawm a, ka kawngah tak a rawn chelh a, ka lo ip chawih. Mipa hian min khawih khat ve em a, Ka nak bawr vel a dawm leh chuan ka nui hawk, a za lutuk a min nuih ve leh chhawng a, kan nuih dar dar lai chuan Zodinga lo lut a, awmhmun thawmhnaw a ha tawh a, a simple tawp. Vawiin tlai atan chuan duhtawk phawt ru inthiam chak khawp kha. Kan inthlak nghal sap sap. Amah vek hian lam thiam pawh min rawih sak a, lawmthu sawi kan ba khawp mai. Mahse hran pahin kan be ve vak ngam bawk si lo hi a buaithlak. A tuk kan class kal tur chu Sai leh a thiante pathum nen kan intawk a, min melh rum ang reng. He nu vang hian alawm boss khan min ban, hmel chhe ropui siah tiin min kawk nia. Ka va zak rap thlak tak em, rampui ngaihdan a lo ni lo nasa. I thinchhiat vang a nih kha ban che, i inla class ve sia i chawh a ti ta zek a. Rami hi chu a kawlh ve hrim hrim a. Ve tak che u hian thleng sang lo tur tih hriat ngawih ngawih, zei lo bawk si, hmel in zir bawk si lo a ti leh kher a, ka ngei ve ta deuh a. I hmel a tha hle mai, hmel tha nu. Wow, a hmel that zia hi! Tiin a hmaiah ka kawk a, ka nui vak vak. Ramin min rawn zawm zat. An hrilh hai let ding. An hawi phawk hra ringawt. Ka mi ze ngei awm zet chu a haw teh ang chu. Hmingthansangi hian mi run luih chu a thiam ve lutuk alawm. Kan kal ta daih a, college kan thlen ve leh Lindai te kan hrilh ve a, an sa rap. Kan inhrosa vak vak ringawt, kan la puitling lo tlang bawk a ni. Kan ban hma deuhin ka nuhrawnin min lo be hlawl a, I pa kha lung tha lo a chhuak thut a, damdawiinah kan awm a, i nu leh i u te kha lo hrilh ve ta che rawn ti a, nuhrawn mah ni se Ka nawm ho lo a ni bawk a, ka chungah a sualna sawi tur ka hre hran lo. Han len luh chang pawn a lo polite phian zel a, mahse ka nu luah lan tu a ni miau a, mil erawh a har ve. Lam pawh ka zir ve ta lo mai. Ka thiante chuan min zui an tum a, mahse lam zir a tha zawk ka ti tlat, ka nu hrawn kha hmu ve lo se ka duh bawk sia. Ka nu leh ka u pawh ka hrilh ve nghal. Ka hlauthawng em em hran lo, a hma pawn a lung tha lo hi chu a chhuak fo a, eng em ti lovin a tha ve leh mai zel. Damdawiin ka va thlen chuan ka nuhrawn chuan a lo thutpui ran a, a hmel chu a thla bar hmel riau. Ka pa chu lo muhil a, a office a awm laiin a tlu ni awm a, a zia lo khawp mai. Ka thu ve ta reng ringawt a, a harh thei bawk si lo. Ka nuhrawn ruati nen lah kan inbe tam vak bawk si lo, a hreawm phian. Ka nu chu chanchin ka hrilh ve a, a rawn kal ta lo mai. Kei pawh khaw thim thet thet ah ka haw thla ve ta a, chanchin erawh min rawn hrilh ve turin ka chah ve ngial a. Motor a tleh dul dul a, ngawi rengin ka kal mawp mawp. Vanapa hall bul ka kal lai chuan Bonnie-a ka hmu thut. Nui sang chungin min rawn pan a, I awm lova kan khua har tawp a ti nghal a, kan chanchin a lo hre tawh tho a, ka hrilh hran pa lo. Min thlah tum a, a tlai ve tawh bawk nen a bike sang zetah chuan zei lo zetin lawn ka tum a, awi a sang er awr lutuk a, ka car pha chiah lo. Ti hniam deuh teh ka ti ta tawp a, a nui hak a, a ti hniam ta deuh a, ka zak lo lui ve tawp, ka chuan vawi khat na nia, ka chelh nghet ngang mai, i hlau a law a ti. Ka vawi khat chuan a nih hi, tiang bike sang lutuk ah ka chuang ngai lo, ka lo ti. Min nuih zat ngawt ang, a dik miau sia lawm, kan in kawt thleng in min thlah thlap. Lo len i phalem zanin ah kher lo a ti a, phale ka lo ti ve mai, kan in mang tha ta a. Zanah ka u chu damdawiin ah a han chho ve zuai a, ka pa erawh a mu chawrh chawrh ringawt a ni awm e, tih theih vak a awm chuang lo, tawngtai sak mai loh chu. Ka nu chu ka chik deuh chuan a zam lek lek em aw ka ti, mahse engmah ka sawipui duh lo, a fate pa a pasal ni tawh thin kha ni miau a, ka number save teh i DP ka hmu duh a rawn ti teh ringawt a, kan inchiang a Bunia lo ni, ka save ve mai, kan inbe char char. Thu ho te te bak kan sawi lo. Min kawm ve duh chu ka lawm ru viau. A lak dawn sia. A tuk inrinni nih vangin nileng a lam zir kan tum a, kan thiam tam hman deuh ang chu. Kan lam nia kan inthuam dan turin inthuam nghal ang un ti tlat a, Lindai leh Rinin kan hak tur chun rawn keng. Awi, ka duh hlawl lo. Kekawr bul chhing lutuk leh lai lang kawr anih chu ka hak dawn. Ka va duh hlei lo em? Va inthlak rawn ti chhen si. Tui lo zetin ka va inthlak. Ka va chhuah leh chuan min lo en thap. Lala sang i pian a van nalh em em. I dress khan a pho lang chiang tawp. Awi ka awt che em Rinsangin a lo ti hluah. Ka lei ka chhuah khum ringawt. Bonnie pawh chuan min melh ngun viau mai. Ka confi hlawl lo thung. Kan han lam ta a, kan thiam rual ve ta viau. Lam thiam ve tak tak te pawh kan ang. Chhunah eitur kan han lam a, kan ei tuam tuam. Kan thil ei te hi a thlawn vek. Zodinga zarah kan van tlei tak. Kan inei puar hnuah kan chawl leh zuai a, kan ṭan leh ta a. Kan lam laklawh laiin Zodinga lo lut thut, kan lai nghal vek mawle, min thlir ngun mai siah. Kan lam zawhah, A Sangi khan i thawmhnaw thlak rawh, kekawr tlawn ha la dik zawk ang, Rini nen inhak thleng ru a ti a, kan en thap. Tisawn a inhmeh em saw Lindai chuan a ti nghar nghar a, Hmeh lo, a confi bawk si lo, kekawr tlawn saw ha se a confi sawt ang, a lo ti hmak si. Ka lawm ru viau na a, inhmeh lo min ti chu ka na riau, a chhan erawh ka hre lo. Inhmeh ka intih ruk ve nen Rinsangi nen chuan kan inhak thleng ta a, Umm, a dik ta, a lo ti leh sup. A hmaah chuan kan han lam leh ta nghawng nghawng a, kan zo a kan inthlak lai chuan, Min lo nghak la ka thlah leng che, Bonnie chuan a ti a, Rami mitmei ka veng deuh si, ka chhan hmain Zodinga lo kal a, Bonnie nang chu la haw ve lo teh aw, thil min tihsak la ka duh a rawn ti a, hnial ngam hek lo, kan hawn san ta a. Zodinga, Saiin ka sava bu hual mek, a lo vin tuar lai chu ka hmu hlei thei lo, Sai ka ban phah ringawt, a hrilh hai hmel kha hmuh reng harsa ka ti tlat. Engtin maw? Khitah khian ka sava bu hual tiin ka sawi em ni? Aw ni e, a mak mang e. Tleirawl satliah naran ve tak, inchei thiam lo, che buai thei tak, mawl mang zet saw ka lo ngaihtuah leh vung vung zel. Ani lah hian ngaihzawng lama ngaihsak loh hmel nasa si. Chhaihkual mai mai tur atan chuan ka phal hlek lo. Mahse ka inngaihtuah a, ngaihzawng nghet nei tur chuan ka la hur deuh. Ka hmeichhe mutpui thin te angin min siam nuam ngam ve dawn si lo a. Ve teh hrep a, aman min duh dawn leh dawn loh pawh ka hre tawp si lo. Lindai leh a thiante pahnih rawn luh lai chuan hrilhhai ru deuhin pakhat i kha ka lo zawng a, a pa dam lo vangin a lo kal ve thei lo tih an sawi chuan ka hnual rawih mai. Ka hmuh chak vangin ka chhuahna tur te ka lo cancel khanglang a, a va ho reuh tak. Khawthim dawna ruaiah thian pahriata dawrah mamawh ka va lam lawk a, a tuka zin dawn vang a ni. Dawra ka awm mek laiin Asangi kal phei ka hmu vuai. Rang zetin ka va chhuak. Amahin chak zetin a kal leh hmawk hmawk a, thlah tuma ka va chhuah phei lai takin Bonnie nen an inbia ka hmu leh si. Ka tawi ta hrat hrat a, Bonnie-a bike-a lawn tur chu chiang zetin ka va hmu. A sang sia a lawn thei lo chu eng emaw ni a sawi sep a, Bonnie-a'n a bike a tih hniam lai tak chuan a lawn a, an tlan daih. Ka hnim nghal vek thei mawle. Bonnie-a hian min chet khalh vaih chuan aw. Zanah Puii a rawn kal. Hmeichhe huaisar tak zawng a ni e. Keilah a Sangi leh Bonnie vanga ka mut chhiat lai a lo ni chhap nen inhrikthlakna tur ka mamawh lai taka lo lang chu ka hnar duh ta lo. Ka khumah a riah ve leh tak ngawt kha zingah a haw. A chhungte hian an hau ngai lo emaw ni dawn le? A confi phian bawk si. Sex kan hman nasat chuan ka la tal buai ang tih ka hlau deuh. Ka nupui atan ka iai miau si a, ka tenawm riau. Ka chhuak a, bungraw thenkhat ka va buaipui. Chawhnuah ka haw chauh. Hall a ka va luh chuan an lo la mek a, ka rei hming thansang i nalh zia chu a lam hah vanga biang tai tek te, a sam a zial chho vanga a tukhum var hai te chu. Mahse a thawmhnaw hak chuan ka lung a ti awi hlawl lo, a taksa lang tam lutuk. Bonnie-a mit rawp zet ka hmuh hmaih lo nasa, a pian nalh zia pho lang viau mahse midangin an hmuh ve ka phal lo bur. Rinsangi nen an dress inthleng turin ka va ti ta ngawt kha nia. Engmah sawi lo na a, a lungawi chiah lo emaw ni aw ka tia, mahse a taksa saw mi tam tak hmua pho chhuak turin ka phal lo bur. An hawn dawnah Bonnie-a'n a bek bur sur sur a, ka lo hah. Bonnie-a chu ka hreng khawtlai tawp, a bike sang zet a, mawng er tana chuang leh tur kha ka ngai ngam lo. An haw diak hnuah Bonnie chu Enge ka tih tir ang tih ka ngaihtuah thei chauh, ka va che buai teuh em. Mahse vanneih thlak takin ka kezinin min biakna ka hre chhuak a, lam zir duan awm a, ka ti ta ringawt a. Boss chu phone atang pawn a sawi theih reng sia a ti niah niah, ka nui a za ang reng, mahse ka savano saw a khawih thei lo bur. A tuk Sunday ni a ka tho tlai ang reng, ka va inkhawm ve leh hram kha, a theih chinah tal hi chuan fel tum tur. A Sangi a inkhawm ve ang em? Ka ning. He nu hi tinge maw ka lo ngaihtuah zia ni, midang aia a satliah zia ka hre chiang ropui si, mahse a rilru thianghlim leh tlang lutuk khan min hip a ni maithei. A hmel te chu pui ai pawn a tha lo zawk maithei, mahse ka mit hian hmel tha ringawt a zawng lo a ni mahna le. Zanah Linda-in min lo bia a, Au mam, Asangi pa kha boral a rawn ti. Khai aw ka nghing ve luih nia, Asangi hmel ka mitthla a lang nghal. Ka khawngaih reuh lutuk, engtin nge chet ka lak ang tih ka hre lo. Lindai chu ka call nghal a, Ka kal ve duh a engtin nge niang ka ti a, ṭah aw ṭiau hian, Au Zawman i dawr thleng min lo thlah se kan kal mai dawn nia a rawn ti a, an ṭhian ho hi an inkawm ngeiin an inhmangaih hle tih ka hria, khang kum kal ta zawng zawngah khan tinge a Sangi hi ka la hriat ngai loh le? A mak mang e, ka en liam mai mai thin a nih ka ring. Lindai te chu ka lo nghak ta a, tleivar ve mai pawh ka hnial lo. An lo thleng a, a Sangi te in lam kan pan dawn emaw ka tih laiin Venghlui lamah kan kal daih. Mahse Lindai chuan a nu leh pa in then thu leh nuhrawn a neih thu te chu sawi takah ka hrethiam ta a, Ka khawngaih sawt, a nu hovin an hmeithai ni awm si a, kan thleng ta a, mi pawn lo awm nual tawh mai. Ka naute chuan lut ve turin min ti tlat si a, kan zu lut ve ta pauh a. Asangi chu a pa ruang kilin mit sin ramin a lo thu a, a sam chu vial chho leh a, a chauh hmel ang reng. A nu ni awm tak a bulah a thu bawk. A nu aia naupang deuh hlek a pa ruang bua tap mek chu a nu hrawn a nih ka ring. Lindai te hmuh rual chuan a rawn ding a, an inpawm khawm a, an tap ta hliam hliam a. Kei rawh lai zetin ruang bula thutthlengah chuan ka thu ve tawp. Min en duh riauin ka hre bawk sia, a nuam miah lo.